An chengrang chawi lai ni te bung 25 na ziaktu Chhantea Matthew-a pa Chhuna chuan, In mi ngopa chuan a duh chu sawi sela, i beng chhikim in lo ngaithla ang che. Kan duh ang inremna a awm loh chuan helai hmunah hian i tawpna a thleng ang, a ti bul hmak a. Sat uka chu meng zawk zawkin Chhuna thu chu a han sawi chhawng a. Chulai hmun chu a reh zui tlawk tlawk mai. Nakinah chuan Colonel Trapan chu lo tawng chhuakin, In rawtna kha kan pawm e. Mahse kan hotute lo kal hma loh chuan in lal putara chu kan chhuah thei lo. Ani hi chu kumpinu a do a, an mite nunna laksak a, ralthuam in man chungchang zawng zawngah mawh latu a ni a. Ani nen hian inremna kan neih hunah kan lo chhuang. In lal fapa erawh tun la la hian kan lo chhuang. In tlang pawh in luah anga kan lo tibuai hauh lovang che u. Tunah chuan kan mite kha lo chhuah phawt rawh u, a ti hul hak a. Heng thu zawng zawng hi sat uka chuan a lo let tawn zel a ni. Sairenga chu a lo ter ta at mai. Lieutenant Scott chu han thing nawk nawkin a rum kawk a. Nang mi ngo hnar bang sanga khan eng thu maw i sawi? Ka pu khan engmaw phurhna mah nei lo. Kan tuang lo nek a, kan lam a hniak chhiah lo tur cheuhin kan ti lo em ni? Keini hian in tuang nekin in pawi kan hawl hmasa em ni? Kan tuangin lo nek a, chumi rah chu in seng a ni. Ka pu khan in pawi engmah a tawk lo. Ka pu kha in chhuah dawn loh chuan tumah hi kan lo chhuah lovang. Hetah hian kan inbiakna chu a tawp a ni mai. Laichhawn, che turin in inring em? Tiin Lieutenant Scott chu a hrawm rak nawk a. Colonel Trapan chu a ngaihtuahna a va han buai tak em. Chung Lusei ho chu thudik hrilh dawn se, an lal thih thu meuh chu hria sela a bengdai zo dawn lo tih a chiang si. A tum dan chuan biak buma Zarmawia leh Lieutenant te thlenga Laipuia sai zui kha a tum a ni. Mahse, Lusei ho chu chutiang mai maia biak bum mi an ni si lo. A rilru chu a hah tak zet tawh. Reiloteah silai a puak ngei dawnin a hre si. Silai a puaka an lo luh chilh a nih ngat chuan thil awm dan engkim an hre dawn tho tho bawk si. A rilru chu a va han buai tak em. Chutih lai chuan Sat uka chu lo au lehin, Mi ngo sap, hei Lusei ho hian kan hun tiam a ral dawn e an ti nih chu. Kan lalte hmel pawh hmu lo a, min pal zut a tum a nih chuan thu kan tawp rualin kan kap ang an ti a ni. A lo ti tial leh ruan a. Chu thu zet zawngin a va ti buai kher em. Lusei ho kha in thu kan pawm lo a ni lo. Mahse, in lal hi kan hotuten inremna siampui an duh a ni. Chuvangin tuna lo chhuah ngawt kha a rem lo. A lo ti leh a. Chutah chhuna chu lo tawng chhuak ve in, Kan lal fapa chiah kan duh a ni lo. An pa fa khan a ni kan duh ni. Chu kan duhna leh kan thu inzawm dawn loh chuan kan thu a tawp e, tiin Sat uka chelin a tawlh zui. Sairenga pawhin Lieutenant Scott chu ui thi hnu taka lo hnukin a rawn zui ve a. Chu zet chu Colonel Trapan chuan a ngai ngam ta lo. Lusei ho kha lo ding teh u, in duh angin remna chu kan nei ang. Mahse, rei lo te min lo nghak teh u, a ti ta chul a. Chuaitea chuan Saireng, lo ding rawh u, midangte kha lo inral ring vek rawh u, tiin an inher zui nghal a. Nang bawm zofa ar lu lawk kha, kan thu hi in mi ngo hnar bang sanga chu hrilh rawh, a tawpna atan. Kan lalte an lo chhuah lo a, an hmel pawh kan hmu lo a nih chuan tun bak hi chu tukhum chhah kan chhawn ang a, Kan chengrang kan pau tir tawh ngei ngei dawn tih hi Liankunga chuan a lo ti ram hmak a. Satuka chu a khurh hian a khur zawih zawih tawh. Lusei ho thu chu a han sawiin Mingo ho lam hawi chuan a men tuau tawh mai. Colonel Trapan chuan lo chhangin, In lal fapa chu in hmu thei ang. In hmuh rualin khang mite kha in lo chhuah ve thung ang, a han ti ngawt a. Chhuna chu lo rum nghutin, Kan lalte hmuh ngawt kan duh lo, i lo chhuah ngei tur a ni. A nih loh chuan nangni nen hian tukhum chhah kan inchhawn ang. Verther leh finrawl chhuah tum suh u. Dawngzawl lama lam kala in tirh. Lutuama leh a hote pawh khan pialral an lawi vek tawh. Eng pawh thleng se tuna kan thu hi thu tawp a ni, a ti ta bur mai. Lieutenant Trapp chuan Trappan chu han bek bawrhin, Kula sawng ho nena inhlan tawn sawh rawt ila, an lalpa ruang pawh hi mi nung zawnin kan zawn tir mai dawn em ni? A fapa khi a mit leh ka tuam sak ila, a han ti a. Chutiang chuan ti ta ila heng ho hi an lawm lo ang. Kawng dang a awm lo. An lal fapa khi hruai thla ila, a ni thu a zirin a nih nih kan ni ang. Kan mite kha laipui kap thei tur leh heng ho kap thei tur hian lo inring rawh se, a ti bul ngut a. Lieutenant Trapp chu thaw hawkin. Lieutenant Scott leh tawng lettute khu a ti hram a. Engtiang maiin an him dawn lo. Keini pawh hi kan him dawn em ni? An lalpa thih thu an hre dawn alawm. Hnehna kan channa atan kan ruahmanna hian a nih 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 chil teh se. A ti hul huk a. Chutah amah vek chuan, Lusei ho kha, in rawtna chu kan pawm e. Tunah ngei hian in lalte kan han hruai ang. In lal fapain kan thu hi hre ve sela, inremna kan siam ang. Chumi chhung chuan a khawi lam ve ve mahin chet lak loh ni se rem kan ti em? a han ti a. Satuka hmel chu lo eng deuh sawtin a phun sup a. Umm, kan pawm e. Mahse, kan lalten kulh kha an lo chhuahsan hma chuan heng in mite hi kan chhuah lovang. Ni tlak hma ngeia inchinfel kan duh bawk. Chuaitea chuan a lo ti love a. Colonel Trapan chu eng emaw sawi a au thatin sipai 30 vel nen chuan kulh lam an pan zui nghal a. Chhuna leh Sairenga te ho pawh Lieutenant Scott leh Sat Uka chu hnuk pheiin an thiante ho bulah chuan an ding ta thap a. Sawia, lo tlan teh u. Laichhawna leh Haudala te, Dangliana te ho pawh kha lo kal vat teh u. Liankunga chuan a lo ti vat a. Rang taka lo thleng khawmin an hawi deuh ha hlawm a. Midangte kha tumah kha lo inthlah dah lo ula. Suaka, kul chhung lama vai chhe ho chet dan kha lo en reng rawh, Liankunga chuan a han ti a. Chutah amah vek chuan, Kan mi ngo hnar bang sanga te khian verther an lo chhuah thei. Laipui pawhin min lo sai leh duh hial thei a. In hote theuh kha tlem tawlhnunpui ula. Chutiang thil a lo thlen pawha him ngei turin lo inbuatsaih ang che u. Kulkhan zawnah tak sawn Laichhawn inṭang ngam ang em? Kan lalte an lo chhuah ruala lo veng nghal turin a ni lo zawnga boruak a kal erawhin in chan a chhe hle thei, a han ti zui a. E, ngam e a, mipa fa leh ar hlui sen chuan dam rei kan tum hleinem. Kan lalte himna tur a nih chuan lusawm hlo pawh kan huam e, Laichhawna chuan a lo ti a. Chhuna chu lo bu nghatin, A ni chiah mai, kan hming hian lei pawh a rah tawh loh hi. Tikhan in hmunah theuh kal ula, ei tur awm ang ang kha lo ei teh u. Chet a tul a nih erawhin a che hmasa ah ngei tan tur a ni, a lo ti ve a. Amah vek chuan, Keini lam pawh hi nichina kan dinpuina aia hnung hretah lo awm tawh ila a tha ang. Heng mite hi an mi duhte an ni a, chuvangin kan fimkhur ve loh chuan, a han ti a. A nei tur neih ang ang chu ei ve nghal tawn tawnin Sairenga chu a tho thar a. Ka ngaih hi a tha lo. Ka pu emaw, ka pa emaw hi a boral aniang. An rei dan em em ah hian verther an chhuah dawn a ni ngat mai. Helaiah hian a tute emaw zawk zawk tawpna chu a thleng ang, a ti chang rat a. Eng pawh ni se chaw hi lo bar teh, rilṭam chungin a chak thei loh. Tun hi rilru fim kan put a ṭul zual lai tak a nih hi, Chuaitea chuan a lo ti kha va. Chawchhun an fak zo va, an hmun tur theuh an luah tawh. Ni a sa in van a fai kuar a, chulai boruak chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai. Nipui thereng hram tak ngial pawh a awm lo. Chu mai ni lovin thlifim pawh awm lovin ram chu a uap ngawi hmuk a. Hnaitea in epa ralthuam, chawite ralthuam chu a puak ngei dawnin a lang. Colonel Trapan chuan a hote chu melhin. Ka sawi kha in hria maw? An lal putara thih thu hi an hriat chuan silai a puak ngei dawn a. Helaia awm ten silai a puah rualin laipuiin in lo sai ang. He an lal fapa hi a hma tawngah kan dah ang a, laipui puah rualin kan kap nghal dawn nia. Heng lusei ho vanga nunna chan hi ka tum lo. Tumah dim lo tur a ni. Chutih rualin silai an hmet puak lo a, kan indawr a nih chuan Lieutenant leh tawnglettute himna kan ngaihtuah ang. Kul hi an lo lut tur a ni lo hrim hrim. Tunah an lal fapa kha va kai chhuak ula, a kut hnung khirin a ka kha tuam ang che u, a ti zui zat a. Reiloteah Zarmawia chu lo chhawm chhuakin inralring zetin an lo chhuk leh ta. Mi sawm dawnte erawh laipui buaipui tur chuan an awm a, sipai ho hnungah chuan Zarmawia chu kalin a ngaihtuahna chu a va buai em. Thil thlen dan leh chin engmah hre lo a ni nen a kal ve ngawt a, an pasal tha te hmel leh tawng a hriat hunah engkim a chiang ang chu. Sairenga chuan Lieutenant Scott tlawh ṭhingṭhi hnawkin a ral chem chuan a chuk tuah zui nghal a, A pa lo kal bu chhut chhut chu melhin, Ka pa, a ti thawp sat a. Nikhat kar dan lekah a pa hmel lan dan lo danglam ta lutuk chu mak a va ti em. Chhuna chuan zawi sup hian, Thiana, insum hun lai tak a ni. I pu a la tel lo va, chuvangin thinrim vanga tawngpawng chet kha a fuh lo. A lo ti sap a, chung ho chu lo hnai zelin kulh kawngka atanga hlam nga velah chuan an ding thap a. Chhuna chuan sat uka chu han thing nawkin, Kan lal fapa khi lo chhuah rawh se, a nih loh pawhin a ka an hnawhna khi phelh rawh se, a ti chang rat a. Sat uka chu han tawng chhuakin a khur deuh dur dur mai. Chutah Lieutenant tap chuan lo chhangin, Lusei ho kha, in lal fapa leh kan Lieutenant hi inthleng ila, chumi hnuah in lal leh tawng lettu hi kan inthleng dawn nia, a lo ti lang lang a. Ni love, kan inbiakna thu kha a la pangai reng. Kan lalte kha lo chhuah ula, keini pawhin kan lo chhuah ve ang. A thu hrimah engah kan lal fapa ka kha in hnawh ni? Heng in mite ka hi kan hnawh loh hi. Kan lal fapa kha biak kan duh ve e. Chuaite chuan a lo ti let hmak a. Lieutenant Trapp leh Colonel Trappan chu han inbe sar sarin nakin deuhah chuan Colonel chuan, He in lal fapa hi inbiak duh chuan mi pahnih kha lo hnai rawh u. Chumi rual chuan Lieutenant kha in lo hruai tur a niang, a lo ti ve leh a. Chu chu a theih loh. He pa hi kan rawn hruai tel dawn a nih chuan kan lalin rawn hruai tel tur a ni. Engkim indawl tawk zelin kan ti tur a ni. Liankunga chuan a lo ti leh hmak a. Ka pa kha inphuar reng dawn chuan he pa hi intiang chiah khan ka ti ve dawn, tiin Lieutenant Scott chu a hrawm tre thawt a. Chutah zet zawng Colonel Trapan chu lo pharin, Mi pahnih khan in lal hi lo be rawh u. Mahse ralthuam in chelek tur a ni lo, lo kal rawh u, a ti ta a. Chu veleh Chuaitea leh Liankunga chu pen chhuakin Sat uka chu an han hnuk hrawih a. Chhuna, i silai khan lal fapa hnaih bertu khi lo tin rawh. Chuan silai a puah chuan an mingo hnar bang sanga khi keiin ka lo bitum ang. Liankunga chuan a ti sap a. Zarmawia chu sipai pahnih venin an lo tawlh hma pui ve nghal a. Liankunga thin chuan a tuar ta lo. An phuarna khi phelh tir rawh. Lal thisen kai laka inchet dan hian ka chel a ziat riau. An phuarna an phelh loh chuan i hrawk hrui ka chhat ang, a ti ta mai. Satuka chuan phelh tur a ngenin a rak chul a. Sipai pahnihte chuan an lo thlen rual chuan a hmui an tuamna chu an phelh nghal a. Chuaitea chuan Zarmawia chu melhin, I tha em? Kan lal chu enge an? a ti nghal tawng a. Mahse tawng chhuak nghal turin Zarmawia chuan theihna a nei lo. Inpet fan fanin pasal tha te pahnih chu a en a, a thinlung chu a rum a ni. Lalpa, i tha em? Heng ho lak atang hian kan chhan chhuak dawn che u, kan lal chu enge a an? Liankunga chuan a han ti a. Chutah Zarmawia chu han insut hrawkin, Kan pasal tha leh tlangval huaisen te u, in tha maw? Kei pawh ka tha e. In lal huaisen erawh a kun lapah hnetu thinlung pu in pial ral a lawisan che u. Tunah hian a ruang dai chuan in hnehna hla do cham hun a nghak e. A ti hnual ta raih mai. Chuaite chuan lai rut hian Kan lal, lal ropui chu mi ngo ho kut tuarin em ni? A fam, a ti lai rut a. Ni lo ve, a ni zawng, a hun tawn hian a liampui a ni. Tiin thil thlen dan zawng zawng chu a sawi ta vek a. Liankunga chu chek tlak tlakin, A ni a hnu, heng ho hi chimi vek ang aw. Lalpa, Heng ho hian an lawmman chu an hmu ang. Lal ropui leh hnehtu chu muangin chawl rawh se, tiin Satuka chu a ṭham meng kawk kawk mai. Chutah hneh zetin Satuka hmui chu a han hup a, U Chuaite, i tih dan dan a chet ka inpeih e, a ti rum al a. Chuaite chuan Zarmawia melhin, I kut an phuar chung che khan i lo zuang chhuak thei angem? a lo ti a. Zarmawia chu engmah sawi lovin a bu nghat a. Chutah Chuaite chu han au lovin, Thiante u, kan lal Lalthuama chuan pialral a kai e. Thu dang nei thei kan ni ta lo. Kan chet zai hi lo ngai ang che u, a ti ta a. Chutah Liankunga chu melhin, Kha pa khan ti hian sawi rawh se, kan lal thisen man chu tunah ngei hian an hnenah phut let a ni ang tih hi. Chumi rual chuan silai ka hmet puak anga, Lalpa lo zuang chhuak nghal ang che, a han ti a. Zarmawia pawh bu nghut Hetih lai hian Lieutenant Trapp pawh lo au ve tuarin eng emaw hi a han sawi a, an sipaite pawh an inring ve kher mai. Liankunga chuan sat uka chu thlahin, Kan val upa thu kha sawi nghal rawh, nang hi pial ral kai hmasa ber tur i ni, a ti zui a. Sat uka chu rak tuarin eng emaw hi a han sawi a, chumi pah chuan tal putin a dawk zawk a, Liankunga chuan a ral chem a vai zui zawtin a eu zawk. Chumi rual chuan Zarmawia pawh lo zuang zawkin silai chu a puak rual ta thawt mai. Zarmawia zuang lai chu eu nawkin a tla hlawm tawp a, awi tlanah chuan a lum zui nghal. Chuaite silai puak chuan a lam hnaih a mi vai sipai chu a kap thal tawp a. Chumi rual chuan Zarmawia lum thlakna lamah chuan a lum zui ve nghal a. Liankunga pawh sat uk a, tal put a vai zui rual khan vei lamah zuang zawkin a lum thla nghal a. Kulh chhung lam atanga silai lo puak kha Lieutenant Trapp leh an hote silai a ni. Sat uka khan, Mingo sap, silai an hmet puak dawn, a lo ti a ni. Chumi vanga silai lo hmet puak ta thut an ni. Kulh kawngka zawn atang Laichhawna chu lo au ve nghalin, Khai le, kap ang aw, kulh sawtu mai nan khar tur a ni lo, tiin silai chu an hmet puak ve ta. Chuaite a kah thluk lo zawk inher tur tak chu thlep hnawkin a awp zui rawp a, kulh chhung lam atang pawhin an lo chhang let rang kher mai. Laichhawna chuan an dinhmun duhawm loh zia chu a hria a, mahse tawlh a tum bau lo. Kulh kawngka an khar hman chuan an tan tih ngaihna a awm lo tih a hria a, a tawp thleng a kah buai chu a tum a ni. Sairenga chuan Lieutenant Scott nghawnga a lo chuk tuah a ral chem pawt zut thawtin a zuang sawn nghal a. Lieutenant Scott erawh Seifa te tualah chuan a tlu khur ta char char mai. Chhun a silai lo puak dawt chuan a tum tak a fuh bik tlat lo. Colonel Trapan sira vai sipai zawk chu a hlawm tawl mai. Mahse an lam hawi a silai a lo puah zui ve takah chuan lum sawnin phen tur chu Sairenga nen chuan an zawng zui ve nghal a. U Haudal, Sawia nen khan rang takin kap let rawh u. In hote khan fimkhur takin kul lam pan sela. In lam hawi a silai a puah hma khan ṭan hmun sawn rawh u, Chhuna chuan a ti zui nghal a. Mahse an tlai hret. Laipui lo puak chuan Keiṭum kawn khua chu a deng khu rum rum a. Mei alh lo chhuakin khua chu a kang zui ta tlat. Rei lo te ah Haudala te chu a tuam dawn. Lo tlan rawh u, helamah hian lo tlan rawh u, tiin Sawia chuan a au tuar tuar a. Kei ṭumkawn tlangval ho erawh beisei tur an awm tawh lo. Khua a lo tawm a, ṭan hmun siam ve kha an ni a, an chan tur chu sawi a ngai lo. Sawia leh Haudala te ho an tawm fel hman awr. Laipui chu lo puak lehin chu erawhin a tum a fuh bik lo. Vailian ho kulh hmar lam chu a vawrh phir si suau mai. Sairenga leh Chhuna pawh bawk phek ngawtin chu bak tih thei an nei lo. Chutah Liankunga chu lo au tuarin, Chhuna, in him em? In him chuan kulh chhung lamah khan luh tum rawh u. Hal chilh ve nghal bawk ru, he lam chu kan inbuaipui thei ang, a lo ti vat a. Chumi pah chuan Lal fapa Zarmawia tlu zawi reng chu hnuk sawnin a tawlh liampui nghal a. Suaka, mi pahnih nen Liankunga khu zui rawh u. Laichhawn, helaiah hian kan tawmna ni i nghak ang aw. Mi pafa chuan hei hi kan dam chhan a ni. Seifate zalenna mei hi keimahni vangin a mit tur a ni lo. A ti chang rat a. Suaka te chu rang zetin an zuang chhuak nghal a. Chuaitea pawh en chuang lo chuan Laichhawna chu a rum nghat a. Heng ho hi ka thih chilh vek dawn, a ti nghut a. Chumi pah chuan silai chu an hmet puak zui ve leh ta a. Vai sipai ho chu an tlu tawm tawk tawk mai. Naute u, an laipuiin min lo hawl tep tawh ang. Chhuna te lamah khan sawn rawh u. Tih pahin Chuaitea chu a zuang nghal zawk a. Chutah le, laipui chu lo puak zuiin a rikin a ri suau a ni ber. Laichhawna awmna vel chu a thim mup a. A lo harh leh chuan lungpui karah a lo inzep tawt a. Tal chhuah mai a tum chu a thei lo chiang kher mai. A awm atanga thisen chhuak chu enin a tep chap a. Ka hun a thleng ta. Seifa te tuala a lo thlawhna tlu ka ni lo ve, thiante u, mang tha u, tiin a zawi nghal ta hnawk a. Laichhawna Thanlai sak hming chher chu pialral a kai ve ta. Sairenga chuan thil thlen dan enin a ner sawk a. Thiana, u Chuaitea ta lamah sawn beisei tih san tur a awm tawh lo. Keini pawh kan chet chhuah vat loh chuan kan chan tur a ni. Sawlai kul atang sawn kan luh chilh a ngai a ni, a ti ta a. Chhuna pawhin chu chu a hre chiang kher mai. Laipui a lo puak leh dawn tih pawh a hre chiang. Kul an kah chhiat lamah sawn tunah tlan ula, a theih ang angin hal ve rawh u. In silai kha chhim lam hawi zelin kap puak rawh u, tiin an dawk dun zawk a. Laipuiin kul a kah chhiatna lai an thleng fel awr. Laipui chu a lo puak zui leh ta. A thawk nain a nghawr a na bawk nen an bawk thlawp hlawm a. Chulai vel chu vaivut khu leh meikhu in a khat lut tawh. Kei tum kawn kang chuan thli a ko nen, in lah a in man kai chak si. Thli hrum a thawk vuk vukin meikhu leh vaivut khu chu a in pang aw zial chho tup tup mai. Sairenga chu au tuarin, Kula lut ang aw, silai kha in hmet puak nghal dawn nia, tiin an zuang tho zawk a. Chutah kul chu an lut ve ta. A huho chuan chhim lam hawi chuan silai an hmet puak ve ta zet chu a va rap thlak em. Meikhu kar a chin ngaichanga lo hawi vai sipai ho chu an tlu kar ta hlawl hlawl mai. Haudala chu au tuarin, Chhuna, kha lam kha lo tuam rawh u. Mi panga vel khan min zui ula, khilai a laipui lo ti puak tute khi a nih nih i han nih chilh ang. Khi khi kan mu tan an ni e, a lo ti rum al a. Thu dang sawi hman ni hek lo le. Mi panga vel nen chuan khawkang inhlap alh zuai zuai karah chuan Colonel Tapan Bangla Keitumkawn lal in hmun hlui chu an pan ta. Colonel Tapan chu au tuarin, Khulai kulh kawngka khu khar ula, saw, an lo luhna lamah sawn silai hmet puak rawh u, hmanhmawh rawh u. Min lo luhkhungtute saw, a tlem zawk an la nih saw, a han ti a. Lieutenant Trapan chuan mi panga vel chu kulh khar tur chuan tirin a ho chuan hmar lam atanga silai mu lo lenna lam chu an kap let ve nghal a. Chulai hmuna inkahna chu pui tak a ni pui tak. A kaw tawp atang ve ve thingam lupu a innuai te chu a rikin an ri miah miah mai. A theih ang ang khan kap ula, hal hnan hmiah hmiah rawh u. Sawng ho saw kan chimih a nih loh chuan keimahni tal hi kan tlu tur a ni. Mahni ramval leh mahni lal te hum thei lo mipa fa kan ni lo ve. Tiin Chhuna chuan a thal a thlah zui nghal a. Lieutenant Trapp ho pawh thui an lo sawn ngam lo. Chu mai ni lovin mei alh chuan kulh chhung a tuam ve tawh si. Lusei ho lah chuan pawisa kan nei bawk si lo. An chan chu a tha zawk han tih tur an awm lo. Chhim lamah hian fimkhur takin sawn chho zel ang aw. Sawng ho sawpawm chil tum tur a ni. U Haudala te lam kha zawng an nih nih lo han ni rawh se. Tiin Chhuna chuan a sawn pui zel a. Chutih rualin khawkang sa lutuk leh meikhu chuan a khawi lam ve ve chet pawh a ti phet a. Lieutenant Trapp erawh a buai tawh ngang mai. An lam pana lo sawn mek te chu a en a, an dinhmun mek chu a hrethiam a ni. Laipui chu lo puak leh se a ti tak zet tawh. An tan chu bak innghahna tur a awm tawh lo. Chu pawh lo puak ni se anmahni ngei pawh an him seng angem tih chu zawhna lian tak a ni. Chuaitea chu meikhu karah hawi ruaiin a au that a. Naute u, tumah hmar lamah khan sawn tawh suh u. Helaiah hian lo tawlhkhawm rawh u. In ralthuam te kha hloh hauh suh u. Hmar lam zawng chhuna te hoin an hma turah ngai ang. Helai atang hian khilai khan khi kan tin zawn anga kan luh chhuah ngei tur a ni. A ti lang lang a. Chumi rual chuan silai chu hmet puakin kulhkhar tum vai sipai pakhat chu a hlawm nawk a. Silai chu an lamah chuan lo ri ve lehin an inchhawn leh ta ul ul mai. Rawn hmanhmawh rawh u, helaiah hian lo tawm ula, Laipui lakah pawh kan him ang. Khi, kul khi khar an tum a ang a, kan khar tir thiang lo, kan thiante an lut tawh ang. Tiin Chuaitea chu a au tuar tuar a. A hote pawh lo thleng ve zelin mi sawm vel chu an ni tawh. Silai an hmehpuah reng avang chuan vai ho pawh kulah an lo lawr ngam bik lo. Hetih lai hian sat uk a hliam tuar pawh chhim lam zelah tawlhin lungpui karah chuan a lum lut hlawl a. Helai hi bung tuikhur chung mai a ni tawh. Chuaitea te lam hian an hmu lo a ni lo. A ni hliam tuar chu an buaipui hman lo va ni. Bakah khawimah a kalin an ring lo. Sat uka kha khatia Liankunga'n pha leh pha lova a sat kha a hnung zang zuiin a sat a. A vun pui pilh thawtin a sah zawng a sat rin ruak a, thisen pawh chhuak nual mah se hnuk a hlat riau. Khatia Laipui a lo puah zui takah chuan remchang lahin a lo tawlhsawn ve a ni. Kul lam chu a thlir a, a tan beisei erawh a sang lo. Chulai atang chuan mahni ngaihdan danin han khawh chhuak dawn sela, ani hliam tuar chuan khawi mah a thleng dawn si lo. A rilru chu a buaiin a hun tawpin a nang mek tih pawh a hria a ni. Hetih lai hian Zarmawia buaipuitu te pawhin hmun him lam an thlen tawh a, a nak vei lam pawrh tuar atanga thisen chhuah danah chuan beisei a sang lo nen Liankunga thinrim chu a meng sen rum tawh. Tihian uluk takin lo enkawl ula, a hnuk hi a chat tur a ni lo. Suaka, ti rawh le. Kan vai zawng che ho chu i kap darh vek teh ang. Tiin silai nen chuan an tawlh chhuak nghal a. Zarmawia erawh a hliam avang chuan nikhua a hre tawh lo. An dah ang ang chuan awmin thawk zawng a la thaw. A hun laia pasal tha ching kim a ni a, a tuar a chhelin a fei em zawk a, chuti ni lo sela chuan han dampui reng mi a ni lo. A tlangval pahnihte chuan thiam ang anga bawi sawmin a thisen chhuak tih tawp tumin an diarin an tuam a. An theih tawk a tlemin an va lainat awm zawk tak em? Hetih lai hian Chuaitea te ho pawh kim khat viau tawhin an inhlawm tha tawh nen, awmze neiin an silai chu an hmet puak leh thei tawh a. Vaiho kulh kawngka khar tum te pawh an chelh hneh tak zet. Naute u, awmze nei khan thal thlah rawh u aw. Kulh khi kan tin zawn tur a ni. Kan thiante hmar lam atangin an lut tawh a, Helai atang hian khilai kulh khi kan tin zawn ve ang, a han ti a. Chhak lam atanga silai lo puak chu awmze nei fe hian an lo chhang let ve zel nen. Vaiho pawh kulh a lo dak chhuak ngam pawh an awm tawh lo. U Chuaite, hei in awmna kha kan lo tin zawn dawn e. In thal kha in lo thlah sual ange, Liankunga chuan a rawn ti lova. Liankunga te tan hian an pahnih ngawt a sawn khah tih mi a ni bik lo. Phen tur remchang a awm lo chu thuhran. An pahnih tan ngawt eng sut kuak thei a ni lo hrim hrim. Mahse Chuaitea te tawmna thleng tur pawhin beih fe chu a ngai. Vaiho silai a puak lo bik si lo nen tlu ve thei an ni tlat. Chuaitea chuan lo chhawn lovin, Lo fimkhur ru aw, Khing sawn che ho khian an hmuh cheu chuan an kap ngei ang che u, a han ti a. Liankunga chu khi sakin, Kan hria e, lo kap buai ula, chutih rual chuan kan lo tlan ang e. A ti let nghal a. Chutah le, Chuaitea te ho chuan intiam rualin an pawng kah ta chiam mai. Chumi rual chuan Liankunga leh Suaka te pawh lo dawk zawkin Chuaitea te kiangah chuan an tlu lut rawk a. Colonel Trapan chuan thil awm dan a lo hmu chiang si. A hote chu hrawk tuar tuarin, Kap rawh u, in silai mu te kha eng atan nge in tih? a ti tuar tuar a. Lieutenant Trapp te lam ni se, an tan a han pur buai ngaihna a awm si lo. Laipui lah chu a puak leh mai lo nen, a buaiin a thin a rim tak zet tawh. Chutah vai sipai ho chuan lo chhang let nghalin a rik hian a ri cher cher mai. A tu lam ve ve mah chu an inkap fu lo thung. Heta tang ngawt lo hian sawn dan a awm lo vem ni? Heti ngawt chuan kan silai mu a zo mai ang. Bakah meikang sawn min lo tibuai vat dawn, Suaka chuan a ti nang nang a. Laipuia min lo sai leh hi ka hlau deuh mawle. Kan chhuak ting tang a nih chuan phen tur lam hi a awm dawn si lo, Chuaitea chuan a lo ti ve vat a. A sawi zo hman awr tihah chuan sat uk a tawmna leh an tawmna inkarah chuan Laipui chu a lo puak dur a. An tawmna chawp chuan a nghing luai thei hial. Vaivut khu chu leng chum chumin an beng a kiu mup mup thei. Tawlh chhuak rawh u, vei lam zel hrut khan phen tur a awm. A nih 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 chil ang aw, Chuaitea chuan a lo ti zui zat a. Liankunga chuan hma hruaiin an tawlh chhuak zui nghal. Vaivut khu chuan chulai hmun chu a bawh luk avang chuan vaiho tan pawh hmuh mai theih bik an ni lo. Ṭan hmun an siam fel a, Thal an thlah leh zet chu a va pui em? An rin loh lutuk lam atanga silai a lo puah tak thutah chuan an va buai em? Colonel Trapan pawh tawlh dawt dawtin a bawk thlawp a. Khatia an thlang lam enah ring an fan laiin silai mu a lo phei sur thut a ni a, ṭan hmun lo rem fel hman hek suh. An tlu zi awr awr mai. Trapan chu han au tuarin. Kap let ula, kul kha khar hmanhmawh rawh u, a lo ti ve a. Mahse, kul khar tur chuan tumah an pen chhuak ngam lo. Silai an hmeh puah pawhin awmzia a nei tam lo. An sahimna zawng chuan an phili tan tlat tawh a ni. Mahse, Liankunga te tan pawh sawn leh ngaihna a awm bik lo. An karah chuan mautlawn tluk hnih vel hi a la awm a. Chu laiah chuan phen tur i ka awm lo. Tawlh chhoh hret a, kul phen a sawn lo chuan chu lai atang a tawlh chhuah chu a lo thlawna lu hlona a ni. Khawkang lah chu an lama a lo sawn zelin tuar tham fe a ni tawh. An awmna ngaia awm reng chi zia a ni lo. Chuaitea chuan Liankunga chu melhin, Enge kan chin tur hi? a ti hul hak a. Liankunga chuan, Kawng dang a awm lo, kul lam khi pan ula, helai atang hian ka lo kap buai ang. Mahse, kan thiante leh khing ho silai mu tawng khian in tluang e aw, in tan hmun sawnin kul saw tin zawn ang che u, a han ti a. Meial hian a lo nang ching thuai dawn che asin. Bakah helai atang a lo kah hneh i inring em ni? Chuaitea chuan a ti hul hak a. Chung chu ka hria in ka dawn in a phak vek. Kawng dang a awm lo a ni. Helai atanga ka lo kah loh chuan kul khi an khar hman dawn asin. Kal nghal rawh u. Laipui an lo hmet puak leh tep ang, a han ti a. Chuaitea chuan a nau Liankunga pasal tha chu a en vang vang a. A mittui tlak hma chuan a hawisawn ngawt a. Ni e, Liankunga hi a tlu ngei dawn si a. An damna atan an in a nun a hlan tih chu an hre chiang si. Naute u, sawn chho ula, kul bangin thlen rualin chhim lamah sawn ang che u. In silai hmeh puah khan awmzia nei rawh se, a han ti a. Suaka chuan hma hruaiin an tawlh chho nghal a. Vai sipai ho silai a lo puah ve reng tawh avang chuan an duh ang ngawtin an sawn chak thei bik lo. Chutiang thil thleng tur a hriat vanga Liankunga khan khatiang a rorel a ni reng a ni. Tlem a han sawn thla hretin a silai chu a hmet puak ta. Chu chuan vai sipai ho hawi zawng tibuaiin a thiante tan chet lak a ti nuam a ni. Vaichhe ho lo kal ta che u. I han inkap chiam buai ila ti nia, tia phun sapin a silai chu a hmet puak leh dawt dawt a. A lam hawi a vai sipai lo lawr chu a uai zui hnawp mai. Chutah le, vai sipai ho chuan an lo kah rawn ta tak tak mai. Liankung atan chet lak ngaihna reng a awm lo. A tawmna lungpui lian lo te ah chuan a tawm tawk a, khawkang lah chuan a lo ur nasa nen a dinhmun chu a va duhawm lo em. A awmna a sawn loh chuan meikhu chuan a ur chau dawn. Chuaitea han leh hawi chuan thil awm dan hrethiamin a au tuar a, Chhim lam panin sawn ula, in silai kha hmet puak rawh u. Kan pasal tha chan khu a chau mek a ni, kan pui a ngai, a ti tuar a. Suaka te ho chu che chhuakin silai chu a puak kham phei ta. Vai ho chu thal tawp tawpin an va tal buai em. Kap rawh u, kah hlum phiar tur an ni. Kulh saw kan luh chilh rualin kan pawm chilh ang. Suaka chuan a ti lauh lauh va. Vailian ho chu tal buai tak zet tawhin an tawlh leh hret a. Colonel Trapan meuh pawh a mang ang ta. Lieutenant Trapan te lam a hawi a. An la chelh der der a ni si. A hote ngei pawh chuan an chelh lo lam a ni tawh si. A mang chu a va ang tak em. Tuna silai rik danah leh a mite lo tawlh dan en chuan kulh pawh an hum dawn lo tih a hre tawh. Laipui lah chu a puak leh har si. A thinrimin a tal buai tak zet tawh. Lusei ho silai ri a hnaih tawh zia leh an hote phili dan en chuan a tawlh ta hrut hrut mai. A bangla a luh chho a rawl bo dan a zawng tan ta. Chuaitea chu han au tuarin, Suaka, kulh sawtin zawn rawh u, an tal buai a nia, hei ka hmu phak reng, a lo ti a. Chumi thawm a hriat chuan Liankunga pawh zuang zawkin a thiante awmna lama tlan tumin silai a hmet puak nghal a. Chutah pen thum vel bak a pen hman lo, laipui chu a lo puak leh ta. Liankunga chu vawrh lawpin a thim mup a, a khawvel chu a thim hlen ta. Chuaitea chu au tuarin, Liankung, a va han pawi em? Vai sawn che ho, lo kal teh u! Tiin a silai a hmet puak dawt a. Suaka te ho chuan kulh kawngka an thleng ta. Silai mu lo leng vel pawh a tlem tawh tak zet. Kulh hi kan lut ang a, kan silai hmeh puah rualin kan pawm chilh ang. In ral chem kha hman mai thei turin dah rawh u, tiin kulh chu an pakai dawn ta. Naute u, fimkhur hle rawh u, a rem dan danin chet la ang che u, tiin Chuaitea pawh a lo tlan zui ve nghal a. Khat, hnih, thum, tiin Suaka chu kulhah a zuang lut a, bawk rawpin silai chu a hmet puak nghal a. Vai sipai pakhat chu thal tawpin Suaka chu a lum sawn nghal. Chutah le, Lusei ho silai chu lo puak in dawt zawt zawtin vai ho chu an thal zawih zawih mai. A la dam te pawhin mumal leh hawi zawng an nei lo. An sahimna zawng chuan an phili ruai mai a, an silai te chu han hmet puak ve satliah mahse awmzia a nei tawh lo. Chutah Suaka chuan pawm chilang aw, Heng ho hi i hlo nem sa miah miah ang tiin a ral chem nen chuan a bawh zui nghal a. Chhunzawm leh tur.